clear tu te jibai le vek ule ole tun tum chu kum sang ni le pahnia an ti chua like mic chu kan clear ho ve thung don ani ole cheng zanga hlo theina dang le kan siam le dona khonga in he video hi min lo the dar saka mino like sak mai ba ka mino comment sak turin in khonga na ka nge na ni chu cheng zanga hlo theina tur chu ka video lo chuak thar le tura comment ma saberin cheng zanga andong don ani chu a comment nai ro chu he ka chanela video ka siam ma sak ber thu pui manga comment tur ani thungang teenage mi panau pang Kelvin Cambridge chu Chesterfield nu cham en kol na ina khosa hania atrian te chu marfle res anni an pathum chuan nu cham en kol na in tual zola basketball khel chu nuwa mantil he trina tu khat chu chutia tui taka an khelmol mol lai chuan no pang dang hi han lo langa an hruai tu ber ox chuan anin khel tui lai chu aron ti top sak ani ox chuan Calvin chu a basketball jersey chu enjoy puya asoma a thian te chuan ti lo tur chuan lo ti ma se Calvin chu mitumru takania chu ti mai mai atlo ma tum haulo an enjoy na chu an tran ta a ox chu alen big em awang chuan ne na achang ta jok ani Calvin a jersey chu anei sakta a mai ro chu a hadu chuang lo a pot thler ta ko ka Kelvin a real routine at chu ha tumber ani mia walom le chun hu cham en kol na in director Stan Biddleman chuan no pang te chu Candy azor ti thina a mai ro chu chung poisa te chu an ma ni tan a mang thina ni chu mi zan chuan NBA team pani te chuan Los Angeles Knights home game an khel du na Kelvin chuan ai khel zo chuan Los Angeles Knights coach wegara chu ho tura akar lama akal chu havap muwa vapan nain a Candy zor then khat chu avazor ani charity thilani ti ashia chuan Calvin nena dollar som ni tlang apea Calvin chuan chutiang anga poisa tam chu laka du lowani achan po chutiang poisa chu charity thila an man don le don lo ashia chian tlat lo wang ani chuno pangrin nom na chuan ugar chu a ne hle maya ti chuan in khello le turatana ticket pali chu apet tangot mayani Kelvin alom lutuk chu rang takin marfalama chuan ticket chung chang sil tur chuan atlan tangal var vara atu ka chuan nu pa tam takhi chun hu cham en kol naina chuan an lokala falak tur an ron zong ani Kelvin po chuan an lak ve du mai chu abeisaya amero chu thilom zia reta nu pa te chuan falaka tan chuan no pang te jok chu an du ani ti a hrethiam ve ta ani anua chuan second hand door nei tu te chuan thomno tam takhi an ron pe a Kelvin po chuan pheikhawk pakhat chu muin a han bun china nan nena chuan chu pheikhawk chu tu ta hlui nge ti azota nan chuan basketball player langsar takin abun thin to thu haril ani Kelvin chu na pheikhawk chu han bel chianga chu pheikhawk chu Michael Jordan abun to nu nge yani ti a hret he ani oxa chuan a pheikhawk chu aron chu sakle ta rama a hrui pani chu sui zomin van sang taka chuna vor ta dai mai ani van duet la takin electric hruya chuan line bang zui le ngala chu mi zana chuan ru asura trekat la na salhe mai bok midang zong chu han mu hil ve ka Kelvin chuan a thian te pani chu pheikhawk lak thlak puya chuan a som ta ruapui vanor surtluk tluk kara chuan aron chuak ta hloma Kelvin chu electric hrui bula thingkunga chuan a lona pheikhawk a ban phatre tia chuan trek aron tla chui maya Kelvin a chu a phuna saboka leya chuan a tla thlor mai ani vane tla takin a pheikhawk po a tla tel ve bok vane tla takin atla na lo hlawe chu pheikhawk chu chakna danglam takin a charles nia ngaya atuka chuan no pang ho chu Candy zuar tur chuan aron kal lea Kelvin marfle rest te chuan ticket pali chu kochin atiama ngai chuan an nei theita oxle athian te chu anron lang lea ticket an nei awang chuan anron ti buai le ta ox chuan an director nena
chu tiang ticket chu an thil zorna tanga an le ani tia a hril tur thu chuan avawa buena in nulu adu lo wang chuan Kelvin chuan ticket pakhat chu a pe ve ta ani ti chuan Knights le Minnesota Timberwolves te in khel en chuan an lim khermai cholo lai chuan team star player Tracy Reynolds le coach pakhat chu han lo langa half time show an nei don ani en tu zinga avanei ber chuan Tracy nen chuan in elna han nei thei don ani chu contest nei na a tel tura an thlan na chuan Kelvin a ticket number chu avanei ta ber mai ox chuan a ticket chu chho sak a han tum le peka Kelvin chuan bumin a chu sak thei hlau maya court lama chuan aron tlan thlata hari Tracy chuan Kelvin chu no pangte mai ani wang chuan olsam taka hne thei a in beisia en tu te ti phurna tan olsam tein han score tir rezewa an tirei tultula Tracy chuan Kelvin chu a hne ta hau lo mai arin phak bak tin alo thiam tlat en tu mi pui zong chu an ngoi thuop maya mit zong chu Kelvin a chuna futa thup maya Tracy po chuan mak atik hermai atuka chuan Knights coach te chu Bittleman an hena chuan anron kala nikhat atan chawa Kelvin chu an hena ron khel phal sak tur chuan an nge nani director chuan atira chuan a han nial na a mairo chu poisa pek an tiam ta ka chuan arem ti ve ta Kelvin a thian te chu an limin an lom pui thiame me ma chu ti lai chuan ox chu alo thin rim ve thung amma zonga oxpo hne hlei thei si lo khan engtinge te si chu a hne thei tak a pheikhawka chuan magic thil la om nia no pangte chuan an ngai ani chung thu te chu han soi vel lai chuan ox chuan alo ngai tharenga atuka chuan Knights ho in thlak na mun chu Kelvin a chuan aron pana Tracy po chu lo om ve in alo lom te chiam lo ani a teammate te chuan Tracy chu an lo fiam zui le nga la Kelvin chu Knights ho jersey le pheikhawk thar te chu abun tur le a hak tur chuan an pe a an coach ne na chuan a pheikhawk lui chu abun thei mai loem ni ti na zota ani ero chuan alo ngai sak hau lo mai ani na dik taka chuan Kelvin a chu intilar nan man mai an du ani ani na dik taka chuan Kelvin a ron tel ve awang chuan en tu po an tam pha hle mai box sia first half a po chuan a khel ve lova a team te chu an chak lo mek le nga la coach ne na chuan khel tir ve tur chuan a nge na ni mak tak mai nan coach chuan khel ve chu ha phal sak ta hlau maya a pheikhawk special takha abun lo mio wangin a kon fi lova chol lok lai chuan a pheikhawk hlui la tur chuan in khak nam room lama chuan aron kalta a pheikhawk special abun taka chuan a en rin to na po chu aron nei le ta ti chuan a teammate te chu a chak pui thei ta ani in khel zoa meu chuan season lo om le tur zong atan chuan contract an sign pui ta ani nu cham in lama chuan Kelvin chu hain siam mol mola chuti lai chuan Bittleman a chuan aron pana Bittleman chuan a hnen ala om reng tur chuan a du ani a chan po Kelvin awang chuan poisa tam tak ala lut mio lom le Kelvin a hnen a chuan ama alak tung tu telaka film khur tur chuan atia a chan po chung ho chuan a poisa bak an du don lo ani ti a hril ani thona an thlolai chuan coach chuan Tracy le Kelvin chu room pakhata cheng dun tur chuan atia ani na dik taka chuan Kelvin chuan chu tiang ang milar lutuk le a idol te bula zan hun han man chu a ngak lel to le zokani Tracy ero chuan alo chak vio lo zana chuan tuma chua phalsa kan ni lawa Tracy ero chuan aru ka chua tum thung Kelvin a chu room service man dan tur chu a han hril hnuwa chuan a bial nu mu tur chuan a chuak ta hani Kelvin chuan a du a zong a piang chu lo lamin nuwa mati hle mai le nga la Tracy le a bial nu an ron le mau chuan room chung chu cho ei bang noi lir mai chuan alo khat nuai mai re zan lama chom boka ho poka tum te lul nen chuan Kelvin chu a khua sik hluwa maya a bial nu chuan a en kol sak ta zo kani Kelvin a mu chu a hnar ring ro pui mai boxia Tracy chu a lamu hil theilo zui le ngal
atuka chuan match poimo tak mai chu han neya ma se Tracy chu in khel turin tha hrui renga nei lo coach chuan chu tianga zanlama hunan man dana hriat taka chuan Tracy chu film khur to tur chuan a hrila curfew bo cheleni vai chuan suspend ani tor tur thuin lawani chuminia chuan Kelvin chuan a khel thal hle maya point tam tak scorein a team te chu hna chan pui bok Lelampol te chuan Kelvina thiamna te chu an hriat chuan chu tiang no pang mai silaka an ti hlei thelo awang chuan an fak hle mai le ngala press conference tam tak nein poisa tam takala lut bok chung a poisa don tam tak te chu nu cham en kol nei na omve a thian te ho thilpek leisak na na mangani NBA lamdang competition a ala chak ber zui le ngala chumai baka most talented rising basketball star an thlang zui le ngal zen khat chu Kelvin chuan marfan hena anun dan thar ta chu hasila NBA ain khel dan limom takte chu hasil bok ox chuan lo sheve in Kelvin chu haron beya a pheikhawk chu lak bo saka tumani chutian in bei thoma chuan director Bittelman churon langin ox chu a thiante ati buaya wang chuan aron how hrep maya Kelvin chu tina ta phalto tlat lo a chan chu ama wang chuan sum tam tak a mumia walom le team te chu in khel tura chuakin hotela an thleng le peka Tracy chuan zana mu theile lowang ti lawin allergy dam doi baka muthil theina tur dam doi te chu aleya Tracy chuan du violo ma se Kelvin chu habula chuan aron chuang ve ani an kalkonga chuan Kelvin chuan anu le pa chung changa zota Kelvin chuan pa chu anei nge ya a mairo chu anin rem lovin ain be mumal ngai tlat lo ani Kelvin chuan magatil hle maya ani chuan nu le pa chu nei ngat sela chu antan a omdan a thaber chu alam tir nge yang ti asoyani Tracy chuan an chung ko chung chang chu soya du tholo thu hrilin motor chu ngoi reng chuan a khalta damdoi zuar tuina a damdoi a pek te chu alo ngai tu chiang haulowa allergy damdoi amo ati chu sleeping pill damdoi jok alonia ti chuan motor po khal thelo chuan a chat thlangut mai ani Kelvin chuan Tracy chu hotela omlo chuan an suspend don ani ti a hria ti chuan a motor chu a khal sak tangot maya thiltam taksuin motor chenhuang chung chuan hotel chu aron thlen pui theita hra mani atuga chuan Kelvin chu film khur lo taka motor a khala wang chuan shrem mania Tracy chuan thilom dan chu a hre thiam thuaya ati sual wanga Kelvin an atur chu ain thiam lo hle ani thona an chuan le tak nuwa chuan Tracy chuan Kelvin he na chuan atana thilati sakawang chuan lom thu a hrila ain kom nge chho tran ta ani abula hun apman tam ta ka chuan Tracy po chuan Kelvin chu adu thar tar yeu maya Kelvin chu nu cham en kol neina ale le tak nuwa chuan nu pa tam takte chuan fa tan lak du in aron bor suwa chu tiang taka alak taka chuan marv chuan athi gru ve tran ta ani Bittelman po chuan Kelvin chu an la bo da yang ti lawin nu le pa zinga aza omlo ber le a thalo ber te chu Kelvin chu a mu tir thina Kelvin chuan chung ho chu angai na lo em awang chuan an zinga kaldu lovin nu cham en kol neina la cham chu adu ta zok reng ani chumi chol kar to pa chuan Tracy chu hriat tir lok lem loin avatlo mai maya Kelvin chuan Tracy in lian lutuk tak mai a mu chuan mak atin nuama ti kher mai Kelvin chuan Tracy hena a chunga thil thleng zong chu ha hril veka a thian pa marfa tak ngial poin a thik to thu tele atuk loka geometry an test tur te chu a hril ani chuno pangte har sana soi zong chu Tracy chuan uluk takin lo ngai thlak saka a hnu le a chuan marfa po churon hruai ve to turin a hrila chu mai baka geometry an test tur chung changa chuan ol sam taka a hriat thiam theina tan a hlimom zong in geometry chung chang chu azir pui bokani an hnuwa chuan an pahnih chuan rong in thein na in fiam ta vela an hnuwa chuan marv po churon som ve in
Marfa po chuan Kelvin ane na ain ti thiam lo na zong chu a thei hil ta vek ani an hua chuan Kelvin le a thian te chuan nu le pa thatak mai zon mu har sat tur zia te chu an soya Tracy le apa in lai chi na that lo zia te chu soin chu tiang chuan nu le pa le fa in kara in lai chi na chu thil ol sam tak ani lo ani ti te chu an sheve ta ani atuka chuan Kelvin chuan Tracy pa chu Tracy na chu na ron hruai rewa Tracy chu alom te chiam lo ai nial ta hrep mai ani atuka chuan nai chho chuan an mel malian ber Toronto Raptors so chu an khel pui do na Tracy le Kelvin te chu ain ti thiam lo wang chuan an in khel po chu hanung lo hle maya chu ma cha chuan an la chak lo zui le nga la ni Coach chuan chu tianga chetaka an khela wang chuan an ni ho chu a hau chiama match khat chi an nei ta chu ta an chak lo ani vai chuan playoff po an khel thei don lo ani atuka chuan nu patu khat chu lo kalin Kelvin chu adop an ron tum le a Bittelman chuan an la bo da yang ti lawin rom han na dang a siama Kelvin chu an lak thei lo pha ta ani in khel tura akal dona chuan Kelvin chuan marfan hena a pheikhawk special lutuk mai chu pe in lovem thatlat turin natia anun natluk zeta lo lut turin acha ani marf chuan chu pheikhawk special lutuk mai chu a han buna Kelvin angmaya thataka khelve a han tuma amairo chu ati thei mi a lo mai atana ruat ani velo nia ngaya ti chuan anu thalak chu enin ama le ma chu hain betamol mol mai ani chuti lai chuan ox le a thian te chu hanon kala pheikhawk chung changa chuan aron ti buai le ani bital men a hena chuan hruain an dop le ta a anu thalak chu an hal sak zui le ngal marfa mang ang lutuk chuan anu thalak an hal ai chuan ti in pheikhawk omna chu ha hril tangot mai chu min hnuah chuan bital men a chuan chu pheikhawk a nei taka chuan a thian te nen chuan dollar tam tak chu a in choi pui ta a chu pheikhawk a thu ruk chuan nai tho chu an chak lo a bei se ani chu min hnuah chuan Tracy le apa chu an loin hmuwa in nel takin anoi kom le thei ta ani in khel tura a in buat sai le lai chuan Tracy chuan Kelvin an hena fa alak du thu rila chuti lai chuan a ma lak tum tu te nu pa chu an ron lang le lau maya an soi zui thei ta lo ani in khel tan nan minute som ni alom ti chuan marf chuan Kelvin chu aron phone a pheikhawk chung chang kha aron hrilani Kelvin chu rang takin hu cham en gol nei lampan chuan aron tlan thuaya no pang dang te po chuan lo tran pui thuain an director Bittelman a chu han puar bet ta a pheikhawk a da na han zot ta ni ox chuan an mani chu ron ti buain Bittelman chu ron chan chu atuma amairo chu Bittelman nen chuan in mu thiam loin Kelvin ate lama chuan a tang le ta zo kani ti chuan sefa a pheikhawk thu ru chu Kelvin ate chu a mu ta a ti chuan man mo takin an scooter ta chu an la chuaka in khel na mun lampan chuan man mo takin an tlan ta hlomani Bittelman a chu atal chuak thei hlo maya ti chuan a thian te chu phone in Kelvin a chu lo dang tur chuan atia chung mi te chuan lo ti ding thei ma se no pang ho chuan aron tran pui ve mi o wangin Kelvin a chuan in khel na mun chu a pheikhawk nen chuan aron thleng thei ta ani Bittelman a chuan alu na bula chuan lo ti ding le ma se Kelvin a chuan a scooter chuan a chut hu ta pop maya ti chuan kot lawa chuan aron tlan ta chek mai ani avatlen ma chuan nai tho chu an lo la chak lo zui le nga la a han lu ve tak nuwa chuan an pol chu an chak chota zot maya a in draw chota reng mai van duet lak takin a in khel lak lo lai chuan a pheikhawk chu a cheta Kelvin chuan Tracy hena a pheikhawk magic awang chuan chu tiang tak chuan a khel tha thei ani ti hrilin a pheikhawk a chiat ta ka chuan engtin nge an chak ta kang atia Tracy ero chuan chu tiang ani lo thu le chu pheikhawk chuan in rin tok na a pek mai wanga chu tiang taka tha khel thei ani thu chu a hrila a pheikhawk wang ni loin a in rin tok wanga chak ani thu a hrila ni ti chuan khel ho la in Kelvin a pol te chu han chak ta
Kelvin chuan naupang danglam tak angalan chu du lovin coach nena chuan contract ti to padil ta nu cham en kol nain lama chuan an let le ta chulai bo ruak chu alo danglam ta kher mai a chan po an director bitel mena chu chutilai hmun atang chuan an ban wang ani Tracy chuan Kelvin nena chuan fala ka du thu hrilin afa ta no om duang em ti azota Kelvin a po chuan alo is rang kher mai Marv po chu han zinga chuan a telve thei don le nga la chuti line rest ero midangin an la thung Tracy na chuan Kelvin le Marv le Tracy te chu lim takin alo in fiama pindan pakata chuan na satakin anin chai kual boka ti chuan movie chu halo top ta hani thlir tu te in lo thlir zo thaka wangin kalo me ma khongai takin lomanin don ngai theinan video thar lo om tura chuan in lo comment le avek don nia lo damula lo hrisel ula video thar nen in mule kan tum don nia